Kum 1982 March thla a ni a, raltlante awmna camp Jeradev atanga Juda mi 72 an thiar chhuah turte chu truck-ah an chuang thap tawh a. An tih dan ngaiin zan an tlan a, chhunah an chawl thung a. Chuta tang chuan Israel commando ten an lo thiarna tur an pan leh nghal a. Denny leh Sayatet unit commando te chuan hemi tum hian an lawngleng hampuar chi chu inthiarna a tawt loh nan tuipui kamah 60 i chhawp chhuak teh ang tiin an rel a. Pariat lai an la chhuak hman. An awmna bialah hian patrol leh smuggler ho an che tla ve deuh fo a. Mossad agent pakhat chuan tlang atangin night vision nen lo kal tur te a lo vil thin a. Tuipui kamah chuan lawnglengah Juda thiar chhuah tur te an hlang tan mek tiin Denia radio a rawn ri a. An sentry atang khan a ni a. Mi pahnih an rawn kal a nia, sipai an nih hmel. An darah silai an rawn bat tlat mai, a rawn ti a. Dania chuan silai an rawn ken danah an thil tih hresa ni lovin an rawn tei rawlai mai mai a ni ring. An kal bo theihna tur leh helai an rawn thlen thei lohna turin lo va be teh khai tiin agent pakhat a tir nghal a. Ani hian meizial pein an kir leh mai. Denny a ngai erawh chu a tha thei chiah lo. An chet tlatna lai takah sipai an rawn kal ngai miah lo a. An beihpui thlak kal lai takin a ni leh nghal a. Teiraw lai mai mai an nih theih lohna remchang awmin a hria a ni. Sipai an rawn inlan tih chu commando-a an hotute a hrilhin inthiar chhuahna hmanhmawh turin a ngen a. An kim em tia inchhiarna pawh lawnglengah i nei tawh mai ang u. Juda mi zawng zawng a rang thei ang bera tuipui kam atanga kan chhuah tir a ngai a ni, a va ti a. Commando lam pawh an che nghal vat. Lawngleng 60ah mi an chuang khat nghal a. An sentry khan rawn be pawp leiin, Mi palin rawn kal leh a nia, tun tum chu silai an rawn hum tawh a, Hmeh puah an inrin hmel khawp mai, a rawn ti a. Mi pathumte chuan sipai thawmhnaw an ha a, pakhat chu civil inthuamin a inthuam thung a. Daniel chuan sentry chu rawn chhuk a, Juda-te inthiarna pui turin a ti a. Midang pawh a rang thei ang bera lawngleng an chhuah thei nan hma la turin a ti bawk. Lawngleng khat tawh chu tuiah an nawr lut zung zung a, Dania chuan commando te hnenah mi pali an rawn lang leh tawh a, hun kan nei tam thei nan ka lo be dawn e. Eng pawh thleng sela silai lo hmet puak suh ang che u, ka thi emaw thu ka rawn pe che u emaw a nih ngawt loh chuan a ti a. Commando biak pawh hi Kroll-a a ni a, Sayate chanchinah chuan silai kah thiam ber a sawi thin a ni a, inkana chhuak ni vaih se chuan mi pali te chu mit khap kar lekah a kap hlum phiar thei ang. Mahse, Sudan atang hian Juda mi sang tel chhan chhuah tur an la awm a, inkap thei an ni lo thung. Dania chuan sap tawngin sipai ho chu an au a, Helaia mingo a lo awm chu mak an ti viau. Sipaite chuan Arabic tawngin an bia a, Daniel leh a agent kalpui dang ten sap tawngin an be ve thung a. Sipai pakhat chuan, Che tawh su, a nih loh chuan ka kap ang che u, a rawn ti a. Mossad lamin, In tawng kan hrethiam lo, sap tawngin sawi rawh u, an va ti ve thung a. An aw rawl a ring sawt khawp mai. Dania chuan lawngleng an chhuak kim tawh em tih a thli thlai zauh zauh reng a, pakhat a tang ta tlat mai. Chutah sipai pakhat chuan thil awm dan a hria niang, tuipui lamah chuan a tlan ta mai a. Dania chuan agent pakhat chu lawngleng tangpui turin a tir a, sipai kha a um zui ve thung a. A va um pha a, a darah a va beng a, lawngleng awm lohna lama hruai a tum. Mahse Sudan sipai chuan lawngleng lam hawiin silai a hmet puak ta mai a. Denia chuan a rawn zuan a, leiah a lumpui a. An inchai buai lai hian lawngleng kha tuiah a lut thei tawh a. Agent pahnih pawh an chuangin an inkhalh liam ta nghal. Silai khan vanneih thlak takin tumah a kap fu lo hlauh a, an him vek e. Denia thung kha sipai pathum dangin an rawn chelh bet a. Mossad agent pahnih pawh an man tel bawk a, silaiin an tin ran mai. Reilote hnuah sipai platoon khat vel an rawn thlen belh bawk a. Hetih lai hian Kroll-a chuan Bet Galim-ah thil awm dan a hrilh a. A tul a nih chuan Denia te chhan chhuak turin commando te chu lo inral ring turin a ti a. Mossad agent lawnglenga chuang te khan lo nghak rih turin an ti ve thung. Sipai commando te hi che ve nghal ni ta sela, Sudan sipai te chu tam lamah an hneh kher lo ang. Mahse Israel chuan thil a kal sual palh ah tiin F-16 thlawhna pahnih chu inring rengin a awm tir a, ko luh tawh mai tur a ni. Indo thlawhna an che ni erawh chuan he beihpui thlak hi a tawp satliah ni lovin Middle East-ah indona a chhuak ngeiin a rinawm. Tuipui kam lamah khan sipai uniform ha lo ber khan Danny-a chu a rawn man bet a. Danny-a'n tal chhuah a tum ve thung a. Chu pa chu Arabic tawngin a ang tawn tawn. Danny-a chuan, Sap tawng hmang rawh a lo ti ve bawk a. Sipai chuan, Hetah hian eng ei tih? a ti a. Danny-a chuan, Major General Yosef-a remtihna che kan ni, a ti a. Yosefa hi Danny-a'n khawl a va dil a, Kartin lobster min pe dawn a nih chuan tia inremna a lo neihpui tawh a ni a. Sipai chu a phu deuh zawk, Yosefa i hria maw? a ti a. Danny-a chuan thinrim tak maiin, Hriang chu ka thiante zinga mi alawm, nimin maiah pawh office-ah ka leng, Arus chawlh hmanna buaipuitute kan nei a, tuna inkah te kha Yosefa zan riah tur lobster zawngtute a neih kha. Naktukah min tih dan avang hian complaint ka theh lut khawp ang, a ti ta a. Sipai chuan, Yosefa i hre tak tak maw? Dawt i sawi em tih kan fiang, a ti leh a. Mossad agent te chu chhui chian chhung an chenna hmun chhuahsan lo turin a ti a. Vengtu sipai pahnih a dah tel nghal bawk a, sipai tam zawk chuan an ṭin san ta a ni. Hetiang an inbakkaihnaah hian lawnglenga chuangte kha Juda mi ni tih an hre lo tih a rawh chiang a. Chuvangin Mossad agent te tan anmahni hrengtu sipai pahnihte an beih let a ṭul ta lem lo a ni. Arus lamah an inzui lut a, Danny hian Bet Galim hnenah an that thu hrilhin thil thleng kha Mossad hmunpuia hrilh ri lo turin a ngen a. Man chhuah teuh em emin Juda te an thiar chhuak thei hram a ni. Arus an thlen hnuah Sudan sipaite chu zanriah nei tir a, zu an tulh nual bawk. An muthluk hlanin Danny chuan team meeting a ko a, Port Sudan-ah ka va kalin kan buaina hi chinfel ka va tum ang a, helai hmun kan enkawl chhunzawm thei nan hma ka va la ang. Naktuk chawhnu herah ka rawn kir lo a ni erawh chuan min man emaw a ni ang a, lo chhuak ang che u. Inbiak pawhna min lo hnut chiang a, a tawk mai ang, a ti a. Mossad agent te chuan Danny-a rawn kir lo a nih chuan lirtheiin an inkhalh chhuak ang a, Egypt ramri thleng an kal ang a, Europe-ah an lut dawn tih an hrechiang nghal a ni. Port Sudan-ah Danny-a hian a zan a zanin Yosef-a a va zawng a, a va hmu zo lo. A deputy chena in a zawng hmu a, a nupuiin a pasal chu a awm loh thu leh smuggler ho man tuma che chhuak te a vil tih lo hrilh a. Zantira vaukama sipai te an rawn lang a, an lo lam bun chhan kha smuggler nian ngaih vang tih a chiang ta a. Hemi zan hian Saudi Arabia-a ran leh hmeichhia te hralh thin smuggler ho lakah beihpui an thlak ve chiah a lo ni. Juda raltlan te thiar chhuahna hre lovin an um zui lem lo tih chiang a. Smuggler ho an zawn karah ram dang mi an lo tel ve phei chu sipai te tan thil beisei loh lam tak tur a lo ni awm e. Danny-a chu an thutthlengah a mu thlu a, Yusef-a deputy kha a rawn hawiin a rawn kai tho a. Danny-a chuan zan rei tawha a rawn kal avanga ngaihdam a dil hnuah, Arus hi kan chhuahsanin kan khar dawn. Ka naute pawh ka hruai chhuak vek ang. Khartuamah kan kal ang a, President tunaupa hnenah complaint kan theh lut zui bawk ang, a ti ta nghal tawn tawn a. Deputy chuan, Eng thil nge thleng? tiin a lo zawt a. Danny chuan, Nilai nizanah nang leh Major General tan lobster zawngin kan chhuak ziah tih hria. Lui atangin tute emawn rawn chhuak a, a biak pawh kan inbe pawp hman lo. I sipai pakhatin a rawn kap ta mai a, kan insual buai a ngaih phah ta nih kha. Zanah tui a lut kan nei lo hlauh a, chuti chu ni lo se a pawi ngawt ang, a ti a. Deputy chuan, Tuipui kam a mi kha nangmah ni law? a ti leh a. Danny chuan, Niang chu, in sipai te hian silai hmeh puan va sam em em ve mawle. In silai mu leng vak tawn fuh a hlauhawm riau mai. Risk lak kan ngam lo a ni. Kha thil thleng kha a darh phei chuan khual zin an rawn kal duh lo tawp ang, a ti a. Chawlh hmanna hmun hi kan enkawl chhunzawm dawn a nih chuan uniform ha ve lova khan lehkhain ngaihdam min rawn dil rawh se, a ti a. Deputy erawh chuan Port Sudan-a an secret police hotupa a ni a, thu kan pe ngawt thei hleinem, a ti ve thung. Denia chuan chu chui buaina tur a nih chu ngaihdam dilna lehkha min rawn pe lo a nih chuan ka lung a awi lo tawp ang, a ti ve thung a. Deputy chuan Major General ka lo biang a, sipai atangin ngaihdam dilna chu kan rawn pe thei ang che. Secret Police lam atang chuan engmah ka tiam thei lo che, a ti a. Dania chuan, Heng mite hian khatiang khan min rawn tibuai tawh lovang tih intiamna tal kan mamawh a la ti thung a. Deputy chuan, Chu chu kan tiam thei ang che. Keini tih loh chuan an rawn tibuai tawh hauh lovang che u. Naktukah kan sawi ho dawn nia tiin an inthlah ta a ni. Danny-a'n Port Sudan a chhuahsan hian ni a tlang sang viau tawh a, a hote an lo chhuah loh nan rang taka a kir a tul a. A rus a va thlen chuan hun tia maiin darkar khat velin a tlai. Mahse, a hote chuan hun i pek belh ang u tiin an lo la chhuak duh lo a lo ni a. Sudan sipai pahnihte erawh kha chu an chhuak tawh a, an buaina laka ta an fihlim dawn ta niin a lang. Mahse Mossad hmunpui atangin thu an dawng a, chawlhmanna hmun kha rawn chhuah san rawh u an rawn ti a. Bet Galima mite khan in lam buna thleng kha Mossad ho hnenah an hrilh tawh tihna a ni. Danny atan thupek chu zawm tur a ni. Mahse, Juda hnam bo sang tam tak tan amah hi beiseina a ni tih inhria a, an beihpui thlak tih tawp chu harsa a ti hle. Mossad hmunpui hnenah, Kan buaina kan chingfelin engkim a tha tawh e, tih thawn a. Mossad hmunpui lam chuan, Chu pawh ni sela, invaiin Sudan rawn chhuahsan rawh u, an rawn ti. Denia chuan, Kan rawn chhuahsan a ngaihna a awm lem lo. Kan chhuah chuan kan kir leh tawh lo vang, a ti ve thung a. Mossad hmunpui atanga thu a dawn leh chu, Thupek hi i awih tur a ni, tih hi ni tawl tawh a. Hofi atanga thupek chhuak a ni tih a chiang mai. Mossad Division-a an hotute thupek lo hnial hi chu thuhran lo ni ta se la, an Director meuh thupek zawm loh chu ban emaw, pet chhuah emaw bak kawng dang a awm lo a ni. Denia chuan Mossad agent te ko khawm a, thupek a dawn chungchang hrilhin, Kan chhuahsan dawn a nih chuan kan beihpui thlak engkim a tawp dawn a, chhunzawm theih a ni tawh dawn lo chiang. Kan awm a ni erawh chuan kan vaiin min ban phiar mai thei. Kan haw ang nge kan la cham ang tia vote i thlak teh ang a ti a. Pakhat tih lo chuan cham chhunzawm an thlang a. Enge pawi chuang min ban ta vek a nih leh hna pangai kan thawk mai dawn alawm an ti a. Dania chuan ni khat hun min pe ula, Israel atangin haw tur nge la cham tur tia thu ka rawn thawn dawn cheu nia a ti ta a. Israel-a kir leh hma hian Mossad agent Ruby-a, Sudan hovina James-a tia an hriat nen Major General kha an va hmu a. Nangni hi silai hmeh pawhin sam hle mai a va ti nghal ngawt a. Major General a lo hawi a nasa. Denia chuan thil awm dan a hrilh fiah a. Major General chuan tukthuan atana an ei tur an rawn ken ei pahin, Engkim kan chingfel dawn nia, lungngai miah suh u, a ti a. Denian a ruas enkawltu kan ni angin i office hian veivana leh thil tihna zalenna min pel a, chhuah kan tumna hi kan lo ngaihtuah tha leh dawn nia tiin rawtna a thlen a. Chu pawh chu pawm sakin lehkha a pe a. Danny leh a pawlte chu kawngah lo ti ding ta pawh ni se lehkha an hmu ang a, zawhna zawt buai tawh miah lovin an chhuah leh nghal mai tawh tur a ni. Hemi hnuah hian Danny chuan Zurich khawpui a pan nghal a, Mossad hmunpui be pawpin, In thupek kha ka sawi tur inhriat hma chuan lo la kalpui rih lo hram rawh u tiin ngenna a thawn a, anni pawhin an lo rem ti a. Zurich atang hian Tel Aviv a pan a, Mossad hmunpuiah a tlang ta nghal a. Thupek chhuahtute kha Division-a an hotute an lo ni a, thupek zawm rawh tih kha Hofia rawn thawn a ni ve thung. Thupetute nen Hofia pindan an lut a, Hofia chuan, Denia hi a hrangin kan be lawk ange a lo ti ve thung a, midang an chhuah fel hnuah minute ngai i nei e a ti a. Danny chuan a ipte atangin chawlh hmanna in chahbi leh lirthei chahbi a rawn phawrh a, I duh chuan min thlak nghal thei ang. Ka deputy Marcel-a'n ka aia awh theiin ka ring, min tir let tawh lo ni pawhin a tha e, a ti a. Whiteboard-ah in lam buna chungchang chu minute dan zela thil thlen dan ziakin a sawi fiah ta a. Port Sudan atanga zalen taka veivah phalna an neih dan te sawi bawkin Hofia hnenah chuan lehkha chu an hmuh nghal a. Chawlh hmanna hi kan rauhsan a nih chuan thil sual lian tak kan ti ni ang. Inphenna dang siam leh turin kum khat tal a ngai dawn a, a bul atanga kan tan leh vek ka ngai ang. Sudan-a Juda hnam bo rawn lut an pung zel a, Inhruai chhuahna a chat lak rei phei chuan kan inthiar chhuak zo hman lovang, a ti a. Hofi chuan chhang ta lem lovin midang a ko lut a. Danny-a hi thu awih loh avangin hrem a ni ang. Chutih rualin thil dik tak a tih avangin chawimawina kan hlan bawk ang. Sudan-a kir leng a, beihpui thlak hi a chhunzawm leh tur a ni, a ti a. A thusawi awmzia chu Danny-a hian thupek a zawm lo va, a zawm lo kha thil dik tak a ti tihna a ni ta ber awm e. Danny-a chuan Sudan-a Mossad agent lawmte hnenah thu a thawn a, In la awm zui thei e, a zuk ti a. Kha inbakkaihna kha an manager berin a hlauin lung tha lo a nei mai ang tih hlauhthawnawm khawp a ni a. Chuvangin Israel an thawn haw a, amah thlaktu tur an zawn a ngai ta thung a. Aiawh tur hian Mossad mi leh sa ni lem lo, Eilat a thawk thin, Yola-i an la a. Arusi hetiang lai hian an la peih fel lo nasa hle a, bungraw mamawh ang pawh an la nei fum fe lo. Yolai hmalakna vang hian hmuh theihin hman sawn a, an harsatna pakhat tuialh thei pawh a chhek khawlna tur a siam a. Jeradev-a Juda te va hruai chhuaktute pawhin an hmang tangkai hle. Tuialh thei hi vawi khatah an la vak duh lo va, a tah tawlin rinhlelh kai lo tur velin an lei khawl thin. An buaina dang leh tui in tur pawh tui al thlit fimna an bun a, choka an peifel hnuah mut pindan ho an singsa leh a, Tuiluna hmanrua an chawlutin kum 1982 thlasik lai khan hawn theihin an peih fel ta a. A cheina sensawah hian dollar makta duai khat chuang an hmang a ni. A ruka Mossad agent te enkawl chawlh hmanna hi tualchhunga miten an rawn tlawh ve zeuh zeuh hnuah khawvel ram hrang hranga mite pan thei turin an hawng zui ta a. Ram dang atangin tlawhtu an hmu nghal nual. Kar thum chhung lekin an room neih zawng zawng an luah zo nghal der a ni. An mikhualte hi an hraw thei viau mai. US Ambassador te, French sipai hruaitu tih te leh Egypt official hrang hrang te an ni a. An manager Yola-in a hna tlin bawk a, an lun hle. Sumdawnna tak tak angin kalpui ta pawh ni se, hlawk tham tak tur a ni. Tum khat chu American mi pathum te chawlhkar hnih cham turin an rawn kal a. Mossad agent te chuan an rawn thlen tirh phat atangin CIA nih an ring nghal. Tuipui kama chawlh hmanna hlui hlawn tawh a rawn nung thar leh chu eng thil nge ni ngai tiin an rawn thli thlai a nih ngei hi an ti a. Intelligence-ah pawh thawk ho nasa ber US leh Israel enthlatute chu hmun leh hmunah an inbum deuh zak zak mai a ni awm e. A hnuah Khartoum-a CIA station chief erawh an mikhual leh ta tho a. Israel hian thil kal sual palh ta se tia an biak pawh tur zinga an telh niin he hmun hi Mossad te enkawl tih pawh hai lova. Mahse midang hriat theih turin engtin mah a awm ta lem lo a ni. Mikhual ten thudik an hriat chhuah teuh deuh deuh chang pawh a awm ve bawk a. Juda mite an rawn thlen tumin a ni a. A vawikhatna chuan Mossad agent pakhat chu tui lut ho bulah a awm ve a. Zaizira aw le tih nan sipai ho tih dan a hmang a. Suisa cheng Juda pa chuan a lo chhinchhiah thlap. Engati nge kut zungpui chhawng lova khatiang zaizir kha hman le tiin rinhlelhna riau a nei ta a. Chutah Hebrai tawngin thu a va zawt. Mossad agent chuan aw ti tha mai lovin Hebrai tawngin ken tiin a lo chhang bawk a. Mossad agent hian a che sual tih hriat hnuah engmawi sawi an ti tha leh a, a tlai lutuk tawh. Chupa chuan Israel mi ni tih ka hria a, mahse lungngai duh suh, tumah ka hrilh lovang a ti a. A ngaih a tha chuang lo, Danny hnenah thil awm dan a va hrilh a. An mikhualpa hi a pindanah an va hmu nghal. Tute ngei nih tih ka hria lawm, engmah ka sawi dawn lo ve, a lo ti a. Danny chuan, A tha e. Zaninah tui lut dawn tih ka hria a. Instructor khan shark tamna lai a hria nia aw. Chuan, i thusawi fimkhur ang che. Bangte hian beng an nei a nia, tiin a va vau zui bawk a. An mikhual hi a tawng chhuak zui ta miah lo a ni. An nihna Highland-a a awm leh teuh em em na tum dang leh chu Canadian Association for Ethiopian Jews tana hnathawk an thlen tumin a ni a. He pa hi Jeradev atanga hla vak lova hna thawk a, chawlh hmangin a thianpa nen Arus-ah hian an rawn kal a. Israel hovin a rukin raltlan camp-ah chet an thawh thin tih lo hre thawi tawh a. Aid worker zingah rinhlelh tur ang te pawh a lo zawng fo tawh thin a ni. Arus-ah hian kar khat chhung an awm a, rinhlelhna a lo neih tawh sa te nena chuk tuah remin a enkawltute chu Israel spy te an nih a ring ta tlat a. Juda mi leh sa te an nih chuan camp-a Juda awmte dinhmun chhiat zia te, ei leh in tura an harsat dan te leh puih theihna an nei em tih chungchang te sawipui a duh a. A rukin tute mawiin rawn hmu turah a inngai a ni. Mossad lam lahin hepa hian thil nihna dik tak a hre chhuak tih an hre ve bawk a, an hnaih duh reng reng lo a. Tui an luh dawn tumin an instructor hnenah, He hmunah hian eng thil nge maw in tih chiah? tiin a va zawt ta tawl mai a. Hebrai tawngin a zawhna ngai chu a zawt nawn leh bawk a. Mossad agent hian duhthlan tur a nei tlem khawp mai. Dawt hmanga phat mawi emaw, thian a siam emaw a ni a. A hnuhnung zawk hi a thlang ta a. An mikhual hi engmah sawi chhuak lo turin an hmin a, a sawi chhuak zui ta lo bawk a. Mossad agent zinga mi Ruby-a phei chu hriat a awlsam leh zual. Sinai Peninsula-a chawlh hmannaah khan diving instructor angin kum sarih chhung a lo thawk tawh a. Khang hun laia a mikhual te kha Sudan-ah a mikhual chang a awm thin a, a thenin an lo la hria. He hmunah hi chuan Ruby ka ni lo va, James-a ka ni e. James, tiin min ko ang che u, tia ngaihchang te a awm nual a. A changin min hai a nih dawn chu tia thudang a sawipui tak daih chang lah a bo hek lo. Arusi beihpui thlak vawi khatna tih lovah kha chuan Juda thiar chhuahna atan an hmang ngai miah lo va. Khatia tuipui kama in lam bunna thlen hnuah khan lawnga inthiar chhuahna chu ti tawp lai lawk a niin Khartuam thlawhna tum hmun atangin ICM kal tlangin a ruka chhuak tawk erawh chu an la awm reng thung a. Mahse, an inthiar chhuah tam thei lo avangin Mossad chuan kawng dang an dap a ngai thung a, thlawhna lam an hawi leh ta a ni. Kum sangkhazakua 82ah khan Danny leh Halevi-a te chuan Israel Air Force-a an hotupa ber David Ifri-a an va hmu a. Ifri-a hian IAF te chuan Juda tam zawk kan thiar chhuak thei ang a. Navy te aiin kan ṭuan a rang bawk ang tih ngaihdan a lo nei sa tawh a. Mahse, inchhanchhuahna chuan a harsa leh a hlauhawm ber turah a dah thung a ni. Inthiarchhuahna atan hian C-130 Hercules thlawhna an hman a ngai dawn a. Israel tanga Port Sudan inkar chu a hla tham lutuk. Kum ruk liam ta a Entebbe-a Juda te an chhan chhuah aiin a let hnih velin a hla zawk a. Chu bakah Sudan-ah chuan thim thamah an tum a ngai dawn. A chuang tur te an thiar hnuah a rang thei ang bera an thlawh chhuah leh a ngai bawk a. Entebbe-ah kha chuan thlawhna tum hmun pangaiah an tum thei a, Sudan erawh chuan thla leh rah bak tumna tur an la hre rih lo a ni. Chumia ngaihtuah ngai ta chu an thlawhna tawn 70 zet a rit chu thla ler leilungin a zo ang em? A zawh lo a, an thlawk chhuak thei lo a nih vaih chuan chhiatna lianpui a ni nghal phawt. Air Force hian Sudan khawchhak lam hi satellite map ah an nei miah lo a, US atanga map an dawnah thai chhiat a ni vek zel a, an thawhpui ram te an nih vang a ni. Heng harsatna sukiang tur hian kum 1977 a Ethiopian Juda te Addis Ababa atanga lo hruai chhuak tawhtu Asaf Akmon-a chuan ngaihdan a nei a. Washington DC a an thlawhna tum hmunah ka tum fo thin a, hnathawk ka hmelhriat te hnenah map hlui lak khawm ka chin thu ka hrilhin Middle East leh North Africa satellite map sipaiin an thup tawh lem loh ka dil ange a ti a. Hetiang hian Sudan map thlawhna tum hmun lo inchhinchhiah sa kalh an nei thei a. Juda te phai ruam atanga kilometre 50 vela hla awm tuipui kam hrulah a ni a. A la awm reng em tih te, Sudan sipaiin an hmang chhunzawm em tih erawh chu a chiang chuang lo a ni. IAF hian thlawhna an zuk tirin zanah a rukin thlan zuk la a, thlawhna tum hmun chu a lo la awm ngei e. He thlawhna tum hmun Carthago hi Indopui pahnihna laia British ho siam tawh a niin, a la hman tlak em tih an fiah turin Mossad lamah thu an thawn a. Danny-a'n a zuk thli thlai a, hman tlak a la ni tih hmu a. Mahse thlawhna dang mi hausa ho phurtu a thlawk ve deuh reng thin, fimkhur erawh a ngai maithei a ti ni. Air Force lam hian en chhin an la duh cheu, thlawhna an zuk tir chhin a, tuipui chungah hniam takin an thlawk a, thlawhna tum hmun Carthago-ah chuan an tum ta chhin a, engineer ten sipaite vena hnuaiah an zir chiang bawk a, Hercules thlawhna dawl zo turin an ngai. Hei vang hian IDF chuan thlawhna hmanga inthiar chhuah an rem ti a, Prime Minister-in a pawmpui zui ta bawk a ni. Lawnga inthiar chhuahin thlawhna inthiar chhuah hi a risk a sang hle dawn niin Mossad lam chuan an sawi. A chhan chu Bet Galim lawng khan Sudan ram an thleng lo a, tuipui sen chungah an innghat mai a. Sudan sipai rawn lang thut pawh ni se, lawng thleng tur chuan hun a duh hle dawn a. Thlawhna erawh Sudan ram chhungah a tum a ngai dawn a. Sipai an rawn lang a nih chuan inralrinna hun a tlem dawn lutuk. Israel sipaite an chuang tel ve nih pawhin Sudan sipai tam tak lakah chuan inven ngaihna a awm dawn lo tih a chiang sa a ni. Lawnga inthiar chhuahna kha chuan commando ten Beta Israel te rawn thlen hun an nghak a, an thlen kimah an inthiar chhuak chauh thin a nih kha. Mahse thlawhna chuan Air Force lamin hun an vawng vek dawn thung a, Israel atanga Hercules a rawn thlawh chhuah tawh chuan Beta Israel te chu thlawhna tum hmunah an lo awm thap a ngai tawh a. Thlawhna chu Sudan lamin an lo hmuin lo kap ta pawh ni se, inthiar chhuah hun hi minute 15 vel bak an nei dawn lo a ni. A ri sa sang a, mahse kawng dang a awm chuang si lo va. Kum 1982 May ni 13 ah Juda hnam bo te phur turin Hercules chuan a vawi khatna atan Israel a chhuahsan a. Thlawhna khalhtu hi Entebbe-a Juda te an chhan chhuah tuma a khalhtu bawk Lieutenant Colonel Nathan Veer-a a nei a, a thiam ngang mai. Darkar li chhung Sudan an thlen thleng hian tuipui sen chungah a hniam thei ang berin Laitawn miah lovin a thlawk a, tlang pawng a thlawh khum leiin thlawhna tum hmun a thleng a. Thlawhna hian co-pilot leh engineer te, commando mi 30 rual te an chuang tel bawk a ni. Thlawhna thlawh chhuah hma darkar 30 liam ta khan kir leh ta lawk ila. Danny leh hote chuan convoy in Arus an chhuah san a, Jeradev inkhalh thlengin Juda mi 72 te chu tu hriatpui lem lovin an va thiar chhuak a. Checkpoint eng emaw zat an tlan pel hnuah thlawhna tum hmun an thleng a. An mi phurh tur te an chhuk tir hnuah lirthei pakhat chu tum kawng an dah a, a light an ti eng a. Thlawhna rawn thlawk turin tum kawng intranna a hriat theihna tur a ni a. Tum kawng tawpah sidet pali bawr vel an dah leh bawk a. Hei hi chu pilot tan hmuh a har tawh deuh mai thei a ni. Juda hnam bo an thiar chhuah tur te tan thil thar vek ka la ni. Sabengtung chungah bak kan la chuang ngai lo a, lawnga chuang te reng khan an hlau a nih kha. Hercules a rawn tum pawh chu khawvel a tawp dawn emaw an ti hial awm e. Pilot hian a thiam hrim a, a tum kawngah buaina a awm lo. A hnuah pilot Netana chuan, Harsa chu harsa ve khawp mai, Mahse kan ruahman dan ang chiahin thil a kal thei e, a ti. Thlawhna tum fel hnuah chuan a mawng lam an hawng a, sipai an rawn chhuakin an inzar pharh nghal a. Danny leh a hoten Juda hnam bo te chu thlawhna an thiar lut ve bawk. Tam tak chuan Ngapuiin Jonah dawlh nen khan thlawhna chhunga an lut chu an ngaihbel hial a ni. An inthiar zawh hnuah chuan thlawhna chuan Israel a pan a, Denia ten Arus lam an pan ve thung a. Thlawhna khan Mossad tan bomb thenkhat an rawn phur tel. An han hawn chuan chawlh hmanna ah hman tur air condition a lo nei a. Israel company hlun takin an siam, mahse Mossad ten a siamtu company hming an thlak a lo ni. Thlawhna hmanga inthiar chhuah vawi khatna a hlawhtlin hnu hian ni ruk vel lek hnuah a vawi hnihna an kalpui leh nghal a. Juda hnam bo mi 84 an hruai haw a, a vawi thumna atan ruahmanna an siam zui leh zat bawk a ni. Danny leh hoten Jeradev an thleng fel vek tawh a, Mahse Mossad hmunpui atangin kalpui lo turin thu an rawn pe tlat. Denia te hi kut ruakin a rus an kir leh a, Juda phurh phei khan awmzia a nei tlat lo. Hetiang thu leh chhan hi Israel intelligence ten Port Sudan leh Khartoum-a secret police te inbiakna an lo hriat fuh vang a lo ni a. Karthago thlawhna tum hmunah thlawhna lianpui tum hnih a tum tawh a, lambun tumin an inruahman tih an sawi a. Juda chungchang an sawi tel lem lo. Secret Police te hian smuggling kaihhnawih ni turah an ngai thung a lo ni. Man chuan ni tak avangin Karthago atanga inthiar chhuah chu vawi hnih hnuah a tawp leh ta rih a. Juda hnam bo mi sang tel chhan chhuah tur an la awm. A vawi thumna chu engtikah nge kan kalpui ang tiin ruahmanna siam hleih theih a ni ta lo zel bawk. Kum 1982 June ni thumah khan Great Britain-a Israel ambassador kahhlum a nei a. Hemi kal zelah hian Lebanon chu Israel-in a runin firfiak pawl um chhuah a va tum a. Israel ram chanchina a vawi ngana tan indona an hmachhawn leh ta a ni. A Rus lam pawhin indona an ram an tel tih an lo hria a, Juda te chhan chhuak turin Sudan-ah sipai an rawn kal thei dawn lo. IAF te chuan chhun zan zawmin beihpui an thlak a. Juda hnam bo te thiar chhuahna Operation Brothers chu Lebanon nena an indo avang hian loh theih lovin an chawlh lei lawk tir a ngai ta a. Arusa Mossad agent te pawhin Israel lam an pan leh ta rih a ni. Nipui ral lamah Lebanon nena inkahna zualpui a rehin Israel leh Syria te chuan inkahhai neih an remti a. Mossad chuan Navy atanga phalna an nei hnuah Operation Brothers, Juda hnam bo te thiar chhuah hna chu chhunzawm leh an tum a, lawng hmanga kalpui leh ni se an ti a ni. Heti chinah hian duhtawk leh ta rih phawt ila kan chhunzawm leh dawn nia.